Welcome to BC Shorts channel. Lấy silo van silo, ziak tu lal thakimi hun thar veng. Kumsang ni pangatop lamania khua powat to le a December ni som pangani. Hemini hian result puang turin school akangkala. Mi te chuan an lunglen tur thu le an chol man dan tur te chu an soi ho dieta chuti lai chuan ke chu lungleng in khar don view maila school chol chu ka ngak le a chan po kan chung kwa a luinara kan huana khan kan ria don wangani school kan ban chuan phur taking katlan ho a kan ban harwak lo wangin ka pa chuan insiamula kangkal ngal don nia atia phur taking kan an insiam sok a chonudar khat vela chuan kan chuak ta a kapa hian longa khala keichu long mora lungleng ve deuh si chu ka zai chhorai raya tlai ei rel hun oma chuan kan thleng ta a kapa chuan lo han chho ula longvel hi ka lo da thange atia thlamom na lampan chuan kan kalta a thlam kan thlen chuan kanu chuan tikhan thlama khan lo omula tlai me tur chome ka juk zong ange atia kanu chhuar rual chuan kanom pe bik lo ti le tlan chuak an ruala thlam thlang loka kan tui khua chaka tuin tur kan choina thin le kan in bualna thina chuan kan kalta a kan juk thlen chuan mak tak main tui chu lo nu vek maya lungoi lo tak chuan kan unau thum chuan kan chole ta ni chutia kan in bual thei tak lowa chuan kan thlama chuan complain card ken chuan kan in lekha den ta a kan unau hian lekha den hinuam kan ti hle a tuma kom lo po hian kan nileng thei junia chutia kan lo in lekha den mek lai chuan kanu chu lo ho a kan nau te ber chuan tuyanut vek thu le kan in bual thei lo thu lo shrila kanu chuan ipa hril tur ani chu alo ti sam et maya nakina chuan kapa chu lo thleng ta a ruata tui khwa kho ni lo jukal manami tingei ti nut veka alo ti a kanu chuan angkal mai na lo nu to a kha anin bol theilo an phun char ani kha alo ti a kapa chuan awama kom ve tu mangkal la ka resi lo mi te reu hian sanga te himanan lo tumamun le zana chan turani chu atita a ti chuan cho te kan han ei khama kapa chu kan tui khwa chang tur chona chuak ta a min kan riak lu tin hriat lo nan thom lo dim ru o kan om tin hriat chuan an local du lo mayang atia a chuak ta a kapa chuan nu chuan kan eng ken khon war eng noya chuan kan unau thum bok chuan kan in lekha den le ta a chutia kan in lekha den mel lai chuan reivak lowa hian kapa chu lo ho le tamaya kanu chuan tinge iwaron ho ma ve alo ti a kapa chuan kazuk thlen khan kan en chianga tuya nu mai po ni lo akam vel te khu ara chiar na ni om tak hi lo tam maya ke chau ni lo kutara na ni om tak te tam maya ala tharlam sia akal tura te chungkal to nianga katia kalo ho dai kan choi lai vel khan min lo kala niang aron ti ho nuwa kapa in thlak zo chuan mudzai te po kan rel ve ta a chutia kamu chu mumang kalo neya kamu manga chuan ram hnuaya hian kalo ding ranga sawa moi tak mai hi kalo uma kha sawa han moi dang kha chu a trial ni in a eng deuh sapa kate khin thiam dan ber chu pathian in du taka siam a huan nge ya da sawa lo tla thla zong te zinga a ai moi om le thei to lowang ti velani chutia chu sawa ka lai tak chuan kama tak mai chuan a tum ta chot maya man tuma kapan nai lai mek chuan sawa chu nula samsei tak maya hian alo chang ta thut maya ka ding chota chuta ka launa lo kalta ka khur tran ta a au chu ka tuma ma se ka au theilo chuta le ka mami chu zoi muang hian a taksa ti cheloin alu ringot chu nunglama ron in herani chu ka lau dang kha soina wasiak lo tak em in heratlan vak ka tuma ma se ka che thei der lo mai ka au thei bok si lo thlanin min bual hu vek to a
chuta chunu chuan akut le kele in beng khalin min lo panani chumole kawan lau tak em minon nai zela kanin kara hlam ni vel cha om to ti chuan tu emo hian min lo soi nok nok ni om tak hian kamu chu ka har lol maya ka han har chu kabula kanu le ka pa chun lo oma thlanin min lo bol hu veka ka lo rum char char chu ni in kanu chuan kan soi vak vak chia I har theilowa alo tia engdang soi set set lo chuan kabula kanu om chu ka ko a ka thla muang sot mai ka pa chuan mumanga thilmu ineyani kha mi pa takin ma chon la laureng reng su mumang mai mai ani mule tong miang ti le mutaruala karil ru te te chuan kapa ka muang kha chu muvela I lau ve thawang I mule ngam bi khau lawang mole katia kathil mu wang chuan kamu chuak zong zong chu re veka kamu theilo kamang ma ni se ka lawani alo in lar le mayang ti lawin kamungam to lo chutia mulawa malam ena ka thut ngoi reng lai chuan pon lama chuan mei chetap in nit fai ri hi ka seta a kalau ka va en ngam lo ma se chutia omreng chu thalowin ka ria a bang ong atang chuan ka bi thlata a ta chuan le khanu bok khalo ni anung min chonjong in lo thu a chuta kamu manga ti danang khan ataksa chelowin alu chawaron herle ni chu kalau lutuk chu rang taking kamu a kain lukhup ngala chuta thlam leika chu ara ri kang hian alo ri tarap parap maya zoite hian kongka chu alo in hong riai mai kawan lau tak em chutia alo lut nia ka ngai tak nu chuan thom chu re le ta daya kain lukhup na chu zoite te kewa ka handa chu nak chuan ka reile kabul loka chuan min mel tak mai hian alo omani chu ami churon pong chuakin ari la lo chuak veka amel chu dangina ui em maya kalhaulu tuk chu ka aw vaka kanu te chu kabulan lo om le a kameng renge mokati lai khan kalo mu hi le chu lo ni in kalhaulu tuk chuan zun te kalo che vel kapa chuan enge moi mu le ti takai hlau min ti chuan ka chang theilo ka khur der maya chutia rei fe biak theilo kom nu chuan ka pa ngai ve ta dewa ma se kathil mu chu ka soi du lo pa lo min ti ka hlau ve tlat atuk chote kan hanai kham chuan ka pa chu thlam thlang maya so thingling turina chuaka kan nu fa chuan luya tui kep le cheng kolvel dapakal tur chuan kanin siam ta a lui kan thlen chuan kanu chuan tikha na kam balua khan lo omula kein kan dapange nakina inin bol fai le don nia ati a tuikam sirte te a chuan adap chho tan ta a keini u nau thum chu akam balua chuan gan lo ta la achang le balua ka in phum tira achang le manlai kulang te ka siam puya nuam kan ti le a nakina chuan kanu lam chu ka wa hoi pheya ta chuan le ka mule ta kanu mazon lok loka chuan khanu kamu manga ka mu kha alo omani chu mak em mai chu kanu khana mu ve thei reng lova chengkol chu dap dan pa ngai reng hian dapa mu ve om poina lang lo ka en renga chuta chunu chuan min lo mel ve ni hian ka ria ara le lam chu panin nakal pheita a lau chung chuan ka en renga chutia kal chu ngo lu don tia chuan akuthian min lo hui ni mai hian ka ria a ram noi lam pan chuan alu ta a karil ru chu boy hle mai ni jana mi kha chu kamu mang maya ka ngaya lau viau mai la mu mang mai lom ting gain thlamuan theya ma se kha chu kamu manga ni hau lo nge nia ka hriat lo hlaning kalo mu hi le reng jok em ni chu chutia karil ru ka wa ti lai chuan kanu chuan ho u thlama chu chhun tei fa kang umiang kaman thakhop mai aron ti a chutia ron ti chuan ka ngai to naramata chu ka har chuaka hei zet chu mu manga ni lo hi ti chung chuan ka hlau na zual ta sau mai
thlam kan thlen chuan chaw te kan han fak zowa ka pa pon so thi nga la ling zo lowa a chun zom le nga la ke ni nu fa po chu luya bok chuan kan kal le ta a kanu chuan in bual ula thlama han lo om ro u tlai lu tu kan in bual chuan in ritlang palang ati a kan u nau thum chuan kan in bual sok soka te tanga tui muna om ti taka tui chen chu nuam kan ti le a ka launa te po kha abo lai reng ka shelo kan te ber po kumruk mi chau ni in tui chen chu thiam takani chutia reitok tak kan chen hu chuan thlam lam chu kan pan ta a thlam kan thlen chuan ti tur dang om ta hek lo chu le khaden bok kan tran le ta a chutia kan in den lai chuan kanu po chu lo ho a ka hoi chuat chuan khuwa po lo tlai ta hle hi lo ni kan in le khaden to hi chuan khom dan hi kan remeu lo kan tui thei khop mai ti chuan ka pa po chu lo ho chu ni zui maya chote kan han ei khama mutalo hun chuan aruk tak chuan mut chu ka hu phur hle maya ma se en lai pon ka hmuwa alo lan le don chuan alo lang le thawang ti ngai na wak om lo ti pa a mumanga mu le lau tak chuan ka mu le ta a zan lai velani chuan ka har le ta hlol mai ka han hoi chuanak chuan ka rei khanu khalom le reng ta min nung chon jong chuan tap chak lama chuan a thua a chap fai hian ka ria ka hlaulu tuk chuan ka bula ka nu le pa mu chu thei to ping ka soya ma sen har theilo karil ru van mang ang tak em chutia kai tho tuma ka soi reng lai chuan chu nu chuan tum ma la an tho thei chuang lawang aron ti ni chu ka hlaulu tuk chu aw ka tuma ka aw theilo ka thlanin min bual le ta vek mai ka tha zong som khomin ka tanga ka in lu khup ta dai maya chutia ka in lu khup tak da ya chuan are ta thiap mai ma se reilo te a chuan pon lu ka chu rapanom ti hriat tak hian ari le ta chuta lau chung ka thawa thlam kong khar chu thei to ping ka lo nama pon lama mi chuan ron hon tumin alo nam ve boka chutia rei fe ka nom nu chuan a ha ta dewani ang a re ve ta a ma se rei po re lo ti chuan pon lama chuan thom ka hrele ta tra chuak me ma mei che tapari te achang le kan thlam bulvel pal chu hel ni om tak te achang le pen ri thlap te achang chuang kan thlam chunga te chuan a om ni hian ka hria inga tinge mun le kanu te in tho thei reng lo chu ka ti nau nawa ka hlaulu tuk chu ka munna lampan chuang ka tlan wata puan chuan ka in khu le ta thlata chu thom chu rei fe a in rik chok nu chuan a re ve ta a kei po chuan engma om to lo niang chu ti ing ka in tuam na chu ka phela ka han hoi kuala ni e engma ka mu to lo ka thla muang huai mai puante sin tha mut ka tum lai tak chuan chunglama tang chuan chuata chuan ril ni om tak mai hi alo tla thlor maya ka han en nak chuan ka reile khanu khan in chunga tang chuan amin mudum pong em mai chuan min lo en ani chu ka hlaulu tuk chu ka khur le ta chuta chu nu chu banga chuan akut le ke mang chuan aron wak thla ka en renga ka hlau ngei mai arong kal zela kabula lo thlen chuan ka beng bula hian min hlau su thil min ti sakla ka du aron ti ta a thil min hril du te chu min hrila a sei zo chuan a chuak le ta a khuwa po war tran chu ni tamai ka pa chu lo thowa ruatte iwa thoma ve imu theilo mi ti pa chuan thingpui chuan a ruala kei chuan mu thei meu lo pa ni jana nu pakhat ka bula lo kalin luipia thingzara aruang om thu soya chu wala chungte hena thlen turin min du thu soya ai zolan omna te min rila tin thilom dan zong chu ka rilta a ka pa chuan chu tiang ani chuan thingpui hi in zoila kangkal don nia tin min changa thingpui te kan in zo chuan fia tur chuang kangkal ta a ama a min hui nia ka hriat na ram hnoya chuang ka pa chu ka lu puya kan zong phei zela nakina chuan ka auta thot mai
malam chu ka ko ka pa chuan enge ni ta alo ti thuaya ka ko na lam chu ena kan ma thingzara chuan nu pakhat aril chuak nuai hian alo tang hi lo ni a ka pa chu thingkunga chuan lonin arwang chu han la thlata a aron lak thlak fel nu chuan longlama chuan kangkal puya ka pa chuan satha ip chu zai thlerin akhu a longmora chuan ada tatlata chutia kan da fel nu chuan thlam lama chuan chole in kanin siama choi kham chuan kan hota a ka pa chuan kanu le kanau ten hena chuan kan thil khu khalo nai reng suang chau atia kangkal ta a chopmalam chuan khuwa kan thlenga ka pa chuan khotlang hroi tu te thilom dan chu hril thuaya khotlang hroi tu te chuan rang taka aizol lampan tur chuan thu an ti tluta a kei chuan ka pa hne na chuan pa tinge tv vela chuatiring kan lam tir mai lo ka ti a ka pa chuan kan hangkal chuan arang jok dona baka anom na hril tho che kha ati a ti chuan aizol chu kan panta a kan thlen chuan a in soi ni ngei tur building pola a in sir ton tona thei hai kung lian zet chu kan muta a chu ni ngei ringin kan luta a achung kan han lut chu rin ang ngei in bangvela chuan chu nu thalak chun lo tara tilom dan vel chu hroi tu te chuan an saya chu tian soilai chuan an bula chuan luyan kalaya mi an thian nu pakhat chu lo om ve a ani chuan luikang kal khana bodai maya luya tla niang kan ti a kan zong chiama ma se kan mu zo lawa aram hnoya po kan zonga ma se kan mu si lawa beidong takin kan hole ta ni ti in mitui tla chungina soya anu po chuan ni sari chung lui lama kan zonga kan hmulawa kan beidong ani hi alo ti a ni e leisi lo van silowa aom chu mu har ve ngotang ti ka ngai to a kar khat lai thingzara om to wanga ni che kang chu thingzari na chunna apuma chunin arila chuaka arima chia in ale chua tuta amit mula pong chuak veka thoin an lo bom noi bok nen aom nai na zir lo ema wangin an mu thei lo hi lo ni chutia hroi tu tele achung te nin biak lai chuan pon lam ka hoi kuala thei hai noya chuan mei che pakhat ding hi ka muwa ka vapan naya mak tak mai hian ka lau to mi lo ama tak chuan ka dinga a mel chu eng phet maya a mela chuan thlamon na le lim na ka mu theya chuta malama pana kamuma ka mu savamoi taka khan changin van lampan chuan a thloka aral taria ri ai mai ani kei chuan ka en ringa ka thil ton te kha engtika ma ka thei ngil le to hi ka ring lo ani